ole tunrama kon nei tur chu bong sakan le beliang bol le tomato chuanin hemi sak ei turi min sponsor ania asale tur boisa min pe a chuan kan leia venkai ah hian kan ei dawna a chungah pawh ka lawm em em bawk ani ngal ber mai ang hei beliang bol
Ja,